Tilmak Lor Khom episode 94 Tho a na saberte tu mai poin tho a thi chu kan hreche ome tin than khat te hi chu kan tho a ve to thin nge yang thil thleng mun thin tak ani a tin heng tho at vel hian thil poi a khoi po kan hrengai lem lo nge yang ma se khovel mi hring heti zo zai zinga hian mi then khat tho at na sat awanga thil mak le poi tak tak lo thleng to te an oma tun tuma po hian mihring tho a na saberte zinga mi kan en ho don ani pathumna James Currens hi tho a trat ve de umai ani hrim hrima mase kumsom sari pasari ani a tho a thi chu a tho a to zinga chuan alarap thlak ber ome kumsang hazakwa somkwa pariat khan Curren chu tho a in an in atang hian atiang hol thin nen chuan chuaka te chuan an in bul deuh loka luite a chuan akal lu ta ani te chuan a har chua meu chuan a om chen chu tuya alo om to a ma se chu an tum chu a ke te chu chira alo tang tlat mai ani ti a hrengal ani hei ringot po hi kumsom sari pasari mi tan chuan a hlawm tok viawang ti na ka lain a aya hlawm a mule ta ole sang hian an lo hual to mai ti chu hai rual alo ni lo ole ron hnai tum te chu atiang ken chuan thei to pin an hol dara tranpui dilina thei to pin out chuak poka an thenom te chuan au o hria in police an phone tawata te chuan light mangten ole te chuan not dar thei ta a police te chuan currency an chan chuak thei te ram ani panina Australian nu pakhat he Australian nu hi a ming ero thup ani a tho at dan ero adang dai hle atira chuan ama le apasal te hian hetianga a tho a thin hi an threlok lawa ma se anu dewa chuan a pasal hian a hrechuak ta ani chuta athil mu chua chu he anupui hi zanlaya tho a in mu hil chungin anin atanga chuakin mi a hriat ngai mi alo chu mi pat mei chiat na alowa hmon pui thin hem zel mai alo ni a hetiang hian thla fe chu alo tho a to thina engma la chu an lo hrelo char ani ma se anina chuan kondom man to te an char le nol thina ti chuan he thil mak tak hi zan khat chu pasal chuan a hrechuak ta chau ani chumi zan chuan a pasal thang har chuan anupui lo om reng lo ti hrechuak ta a ti chuan a pasal chuan a zong ta chiam maya chuta chuan anupui chu mi tu emo hi mi pat mei chiat na chu mu hil chungin alo man pui ti awa mu chuak ta ani hemi awang hian anin then pha lowa anupui ero doctor ten an kol dam to ni report ani pakhatna Kenneth Parks kumsang hazakwa somriat pasari mei ni somni pali jingma taka chuan Kenneth Parks chuan anupui tanu le pa in an ina tanga mail som pali vela la chuan a in khal pheya akar hnunga motor ke thlon na thir tiang chula in ina chuan aluta heta hian anupui nu le pa te chu na satakin soisa a vua chemin avit boka anupui nu chu aboral ngala apa ero chu na hle ma se adam chuak hlau thung he poira phlak tak hi khoi ma se Kenneth Parks chu court in thiam lo a chan tir lo tlat mai ani thiam lo a chan lo na chan chu tha na tur chan engma anei lo wang le he thil ra phlak tak ati hi a tho at lai ti ani anti magazine lar tak Psychology Today na soidan chuan he thil thlen hun lai hian Kenneth Parks ta chung kwa hi an hniam ber lai ani mai ome Kenneth hi gambling addict ani a chumi pia lama a na thona lama a hnuaya thok te poisa tam tham tak mai alo ruk saka tin an chung ko sum te po he poisa in khelna awang hian a mang zo vek to a chung te awang chuan na satakin leibat na khura anom mek lai ani a na atanga ban an ni chu azaka hriom ati em awangin anupui nu le apa te chu a thla fe mai chu amungam to lo ani a hemi ma hian anin lai chin na a tha ema Kenneth po hian anu le pa ang takin a en ani he apoi khoina ni tak mai hi Kenneth hian anupui nu le pa te chu he anun kholo na engkim na atanga ban ani thu te leiba na satak anei thu te le poisa khel achin thin thu te chu hril tura in tiam hun ani nge ani heng hun lai hian an puinen po hian an karbo ruak a thalo to hle a mut po an mudun lova Kenneth hi an sitting room thutlenga amu thin ani Kenneth te nu pa hian no te mei chia an neya
hetia poisa khel a edik na sat awang hian thenrual tha te po akom ngai to lova tin luna na satak anei thina muthil theilo nai na ti buai boka tin thila ei vak vaka a thau chho hle maya anun heng hun lai hian a hniam ber lai ani ti chuan hemini hian ma taka kene ta chu amut na tanga thavin anu puinu le pa te in mel som pali la ya thuya chuan awa in khala anu puinu le pa te in chabi chu akol ve awangin chumi mang chuan awa honga alut ani ama sabera chuan anu pui pa chu ni khoshelo khopin awarek beta chumi zowa chuan anu puinu chu he thir kom mang hian a vota chiam maya chumi zo anu puinu le pa te chu chemin na satakin avit le ve bok ani heng hun lai hian Kenneth hian phone shui a pot phoya ti chuan anu pui naw mai chia te in chunglama mu te omna lama chuan atlan chhole a ma seng tin ma tilovin anin atang chuan a chuak le ta hlau thung ani ti chuan jing darli le min somli panga chuan police station a atlan luta akut thi nuang nen akut te po poi khoina lama na satakin atikaka thisen po achuak nual bokani police ho te bula chuan mi tu emo athat nia a hriat awangin police station a aron tlan lu chot thu a soi chuak ani police ta chuan aron lu hian amangang hle ti a hriata akut hliam satak te po chu engma na a hriat mel lo ani anti Chicago Tribune chanchin buina zia dan chuan Kenneth ukil roi Merlin's Edward chuan hetia apoi khoilai hian atho a ani ati ti chuan uluk taka courtin angai tu hnuin Kenneth chu atho a nge niang ti in thutluk na an siama thiam lo an chantir talo ani ma se heta hian Kenneth hi atho a tak taka apoi khoilai hi a hrelo tak zetem ti chu zo na lian tak ani ta a EEG anti electroencephalography scanner chuan Kenneth Park hian a muthil lain a thluak a thil che thowa thin te om danang deuh chu a omani ti hriat ni a ma se he thil hi mishing har satna na satak atolaya aril ruha chuan hetiang hian a thluaka om danang hian om ve thawani ti an soi tin atlang puin tho a ching te hi chu an tho a ngun thina ma se Kenneth ero chu a tho a thin ti hriat vak ani lo thung Kenneth nu chuan tleirol ani lain zan khat chu a tho a tukver atanga chu atum thu asoya chu bak chu a tho at a hriat ngai lo thu asoi thung ma se Kenneth thla te a ero chuan tho a na satak an om nge ya apu hi a tho a na sa theile a zana hian mu hil chungin ei tur te a chhum hlu a zela ei talo chuan amut san le dei zelani anti Kenneth nu pui ngei po hian a pasal hi a tho a ta hriat vak ngai lo thu asoya chu ai chuan amu nget thei em maya kai har thin le a tongwai ro a tongwai thin ati tin tho a po hian ti dan thin hi an nei deuh veka kalna bik te ti bik te an nei deuh vek ani in chunga emo pona an alpon pon hnai te a te ba kan te chuak tam lo le a mun dang de ya an ria chua phei chuan anin tipal fo reng ani a chan chu an tho a thian anin nang khan an chet la thin wang ani chu wang chuan Kenneth thil ti an in atanga mel som pali lai hla motora tho a chunga khal thlen ba kha a motora thir kom la chuaka amu hil te tho mi lo tura kongkhar cha bi manga an hong thei tur te chu thil om vak lo tur taka chuan angai thei riau maya tin chem te po chu adik zong thlapa han ken te chu tho a tan chuan thil har tak tur chu ani ve reng ani hemi ba ka hian anu puinu hi khuma tanga fit enga moza ta arwang mu ani a chu wang chuan Kennethan a tha don la hian na satakin atal ve ani ti a hriata heng thil vel te hi chuan Kenneth chu amu thil na atang chuan ati har zo ngei ring an om boka kai tho har tak po ni se heti khopa beilet na chuan amu thil na atanga a har thei ngei chu rin ani tin mi tho a hrim hi atlang puin muhil kai thol samang deuh tho hian anti har mai thei hrim ni a hriat ani ma se au kil nu chuan Kenneth nu pui chung te na hian akal ngun em awangin he kong hi a hrebel em a anin kong ka te po chu a hrebel hen huna tin tho a then khata chuan an muthilaya an thil ti hi hredeu rei ruayang hian om thei bokani ti asoya chu wang chuan heti hun lai po hian Kenneth hi tho a tho si hian thil hredeu ruai si hian hetiang thil hi ati nia ngai na aumani
tin police station na ava in pek po khan akuta hliam na tak om te chu na ati mi lo awang chuan a thwa ta wangin heng na te hi a shelo thei ve tho nia ngai na aum bok ai nga po chu ni se hemini me ni somni pali sang khan zokwa somriat pasaria thil thleng dik tak keneta om dan hi hriat thei avani ta boxi lova ma se dananga chuan a thil ti hi a thoat wanga ti ni a chu ani ta ani hetianga mi thoat lai hi chu kan nang ve lo tura be seina nen in clear pot me tiang miang lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya